nu le pa te tam tak hianin an fa te zilnan le fuinana an soi thin chu mi fa te chuanin chu tiang kha tiang chu an ni to chu wan chuanin chu mi fa te ang chu ni vero kan ti fowa tulaya a thular em chu mi lo thling ni tur chuanin mi fa te ni ngai an tiang do khanin zera hianin he thil kan soi dona mi fa te kaltlangin thil tha atangin kanin zira chu tiang che chuanin mi fa te atanga thil thalo an lo ti kaltlang po kan lo inzir hi mi fing ti tur ni ti kha ma saing karon soi do ni chronicles panina bung som pani chang som pali hi kan chiar lo ka lalpa zonnan aril ru apan lo awangin thil thalo atia lalpa zonnan aril ru aman lo awangin thil thalo atia lalpa zonnan alo in buat sei lo awangin thil thalo atia ti chuwan sanin ti hianin kan lo soidona tu emoni fa te kaltlanga pathian an zon du lo na ra hi tun khuna hianin kan zir don ni ti ha kan lo soinon le duni lalte pakhatna bung som pali chang som ni pangana chawa khanin kan mu chu Rehoboama chungchang ania ti hianin kan soima sak du chu pathianin awm puya Israel fa te kha ama chan chwa ama fa te an ni wangin ral an be na reng reng a khanin lo thlin na ne na khan chang nge thina ni su ama ngein azuk tel pui thina wangin engang pon lo chak ma sela ne na achan pui thin chutiang swanin pathian khanin ami te chunga khanin akut kha awm tira ne na achan pui thina ma sela tuna kan lo zir tura ve thungero chuanin Rehoboama chungchanga kaltlang hianin ne na an chang lo tlat meya chu thil chu tuna heng kan zir don ani nachina kalau chiar so tang khanin chronicles atanga kan lo mu tang khanin lalpa zonnan a in ruam man lo awangin a lo in buat sei lo awangin thil thalo atini ti hianin kan lo soinga Rehoboama khun lai hianin pathianin ne na polo changtir fawa hemi ma hianin ne na te lo changa pathian thatna te lo mun sa meya apu te atangin pathian ngai sakna le pathian thina po an nei ve vek thina ma sela hianin kan lo sei du su mishinga hianin ama khop mei kan lo hlothlin dowa enge moni do lek kan nuna pathian aya thil dang alo len hianin pathian hi kan lo ngai saklova pathian zonnan hianin kan ril ru hi kan lo peto lo thina ni so chuwang sonin apoi mea tuna hianin kan lo sei du su pathian i zon lo ni kha itluk nei ber ni tla hianin lalte pakhatna bung som pali chang som ni pangana hianin kan zir don ni lal Rehoboama pathian zonnan aril ru aman lo wangin alo in buat sei lo wangin thil swala ti ni sumo chumi chu kan lo endon ni pathian zon lo chuanin kan nuna hianin thil tha reng reng hianin min hlatlat zel ma khop mei lo ngei to chin ro inuna po khanin I chong trai le I bible chiarte I lo ifian real khun te I lo tha da do lek chuanin mo ama khop mei thil tha hianin a hlatlatang se chumi su thil tho dan ania tuna hianin I lo sereng don ania kan zir kan thupui tura kan lutanga tin lal Rehoboama lal kuma kum chuan heti hiania ai gupta lal sisakan Jerusalem khwa chu han beya lalpa ina rotele lal ina rote chu ala avai chuan alla ta feka Solomon rang ka chak pho siam zong chu ala tel fek boka tin lal Rehoboama chuan chung ai chuan dar pho te siama lal in kong ka veng tu ho tu te kol tira tin heti hiania lal chulal pa ina alu apiangin veng tu te chuan an kenga tin veng tu te pindana anda le zel thina khalai te khanilo se hemi tanga kan mu chian em su ai gupta lal sisakan aron runa aron beya aron ne tlat me ni an ne ngai lo tur kharon ne tlat me engwanga thil thlenge kan ti chuanin a ho tu pa ber alal ber Rehoboama khanin pathian kha alo hlat tlat toni su chu tiang che chuanin voide hianin kan chung kwa kan nuna hianin kan thian te zinga kan sum don na khovela hianin a ho tu ba ber alu berina atu engemoni berina pathian kan lo hlat sa di chuanin thil thalo hianin mi lo sui nge thin ama kan lo ne thin ama thlem na po kan lo ngei lo hianin
min lo thlem le fo min lo ti le fo to thin ni so chuwan chuanin he thil hi kan lo shereng don ania pathian zon lo chuanin thil thalowa kanin nam hnoi lu thin ani ama kan ti du lo ama po kan lo mu si thin em a hianin kan lo lut ve reng thei ni ti hi tuna hin kan lo shil du se ni ti hianin kan soinga hemi tuna karon chia so zo tok cheng khanin point pathum karon soinga point pathum chu lal Rehoboama chuan pathian anga isak lo tel atanga ron ra ma saber chu enge kan ti chuanin pathian thu a oilo ma saber ani ama chuanin pathian instruction kha pathian ina titura alo ti ve fo chinang ma sela hemi tuma takhi chuanin pathian ina alo instruct pathian ina titura alo ti kha ti du tlat lo me di so ti hianin kan lo soi du so pathian hian kaltlang ane china chumi a kaltlang chuanin pathian hian min lo be chin ani heti hun lai po hianin lal reng khan advisor thulak na khan ni china mi fing tak ten ni china Davida hun lai pon a hi to fela te kha kan sianga an fing em me ni ni chuanin an ma ni kaltlang te po khanin thil fing tak te kha aron chhuaka ni chuanin an ram te po kha a thazoka thil thazoka mun thazoka te khanin an kal le thin ani chuwan chuanin pathian in a hmang ve ema heng advisor te hi Rehoboama chuanin a advice tu te thula du lo chuanin a rol pui te thu chula te zoka te chuanin thil tharo aron thlengta chung thil pathum te chu tun he kan soidon pakhatna chuanin ai gupta lal sisaka chuanin aron runa ti chuanin thil pathum anuna aron tiri chung te chu enge kan ti chuanin lalpa ina rote le pakhatna lalpa ina rote panhina lal ina rote chu ala avai chuan ala ta vekati pakhatna enge lalpa ina rote apanhina lal ina rote chuanin apathumna chu enge kan ti chuan Solomona rangkachak pho siam zong chu ala tel vek bokati ni chu Solomona rangkachak pho siam zong ala tel vek bokati heta tang hianin zir turatam khop me pathian zonnan aril ru amang lova ama rol puite thusula ta zokin aram kha akai shwaita chumira chu enge kan ti chuanin Egypt lal sisaka na ron beya aron ne tathat me ni sumo chuwang sarin ti hiarin kan lo soinga ai gupta ti po hi Egypt ti nia Egypt chu Hebrai chunga kan lak le chuanin Misraim ti nia chumi chu enge kan ti chuanin kan thei na po kan man chua theilo na mun ani so kan thei na po kan man chua theilo na mun stress chau na mo chau lutuk na ron thlen na mun ti na ni so chumi chuanin aron runa ni chuanin Rehoboama lo chak thin em kha ama ram la thiam em kha mel ma be thiam em khanin pathian azon miao lo wang khan sual kongka kha lo khona chuanin chu sual chu engeron lut double stress chau na kharon thenga a theina po man theilo khopa lo chau khanin alo omani so ti chuanin alo be le theilowa ti chuanin enge thleng aram kharon la ta mai ni sumo chuanin chuda chuanin a ro te ron ruk saka aron lak sak ta vek mai ni so chung pathum te chu kan zirang pakhat na chu enge kan ti ta kha lalpa in a rote chu enge kan ti chuanin pathian kan lo chak na pathian kan du na pathian kan tui han na lalpa kan chak ngoi na hi sual kongka kan kian ani chuanin chu sual chuanin min chu sakatum don lalpa ilom ngoi na te kharon chu sakang se lalpa ilo hlim veng na te ilo kha liam zoi na te kharon chu sakang se amak lutuk kan ti sana kan lo vul lena sual nilem lo mo ma sela tharau min som nilem lo po kan lo ti hianin sual kongka hi aloin kaw ve shet aloin kaw shet da chu chuanin amak khop me pathian kan chak na pathian kan du ngoi na lalpa ne na chong chai le tura kan vakal du ngoi na hi min lo chu sak thina reng hi lo ni ama khop me ke po hi ke ma khaloin thada do lek swanin thil sual po avani kherlo then tan swanin thil sual khera hian kan thulo ania
thil tha thawa po hianin kan lo tle fawania chang chuanin phone khoi lutuk na te hianin min lo ti bo chin chu chuanin ama khop mai pathian zon nang khanin min lo buat sei lo khop mai kha lo nia ti chuanin chu chuanin aron ra chho chu helai chung rila tui nung lui ka ti mai tui nung lui lo in khol sa pathian ka lo du ngoi na kha aron ti kam she cheta aron ti kam she cheta ti chuanin adnu le a chuanin pathian va biak pe to lo mai na pathian ne na fian rel khuna va kal pe to lo mai na hianin min lo thlen chin ente unau to zera hianin ti hen kan lo soi du chumo ring tu te na kan ro lu chu enge kan sum le pai kan nei ro lu hi ni lo lalpa kan du na hi ni lalpa kan chak na hi ni hallelujah voina hianin ring tu inia pathian chak na inei to lo chuanin mo pathian biak chak ngoi na inei to lo chuanin mo I ro lu khai chan be kan ti ka lo sil du se chu ngei chu mo sual kong ka Rehoboama pon alo hon zau che khanin sisakan aron ruk che su enge masapira lalpa in a rote ati lalpa in a rote su keini tan so enge tuna kan soi zo tak an che khanin pathian kan du na hi ni pathian kan chak na hi ni he thil hi kan ro hlu ania setana hianin hallelujah min chu sakhia chak ngoi nia kan thin lunga helaya kan lo ngei hlut em pathian hi min chu sakhi chak ngoi chu ngei chu mo thil sual ni kher lo ka ti to kha then tan chuanin sual an ni mai the thil tha ni vek tho sia hianin sual kong ka kan lo ken cheta ama sabera aron chu sakang che he thil hi a chu sak ve che ani to chuanin inuna I chak na nar kha a phai chet di hi ka lo sil du che amak khop mai ring tu kan nia pathian kan du na tlak niam chuanin mo kan ring tu nun hi chak thei reng lo depression anxiety lung nge na heng thil sang hianin miron tlak buak zung mai ni lung kham na khovel va o ve mai na mo khovel va o ve mai na khanin min soi lu thin ni chu wang chuanin a lom voina hianin kan shek ngai em su mo sual kong ka kan ken lo hi apoimo apoi ni na kan soi le ngalang lal in a rote atile lal in a rote su enge ni ang kan ti swanin lal pa atilova he su lal in a rote ti ke man hi lal kan nia hallelujah lal pui thiam thu thung thara swanin min ti ton isu chu wang swarin tuna lo clear mek tu po kha lal ini inuna khanin hallelujah lal ini nang ma halal ini swanin inuna lal ina khanin enge I rote chu kan ti swanin I family I chung te khan ni sual kong kan ken swanin apani na lal ina rote kan family min hliam sakhi tum thin hallelujah achan chu engwange kan family di chu kan mangai ema wangin ani kan mangai hi lo hliama ti swanin keima ni hi min lo hliam tel hi lo tum thin ni so sumi kal tang swanin kan ring tun hi ti chak lo cheta atopa min tluk ti rop hi lo tum thin ni sumo John abung som cha soma swanin ruk mangsu rutur ti hlum tu le ti chetu lo swanin lo kal lo atia chuwang swanin seten a hianin kan nuna hianin athil tum reng hi su a chelam pang hlir ni chutiang sia swanin tuna apani na nge a po hianin mo sual kongka I lo kian ani ve swanin mo inuna khanin lo chik chin maro I mangai te kha an na ngalang I chung te inu le pa ke po ma khop mai ke ma kalo in thada da ole ki swanin kanu hianin har sat na ron soi le chin manipura kan rong bol lai pon ma khop mai ke min kalo in thada da ole ka kanom ri ve da ole to bok nen kalo in thada da ole sual a po khanin ka vat lu pon I chuang lo ma sela pathian zon na khan ka ril ru kha kalo buat sei tok to lo ni chu chuanin chutaron thleng sumo thil thalo henge tuna ka soita ngan sual vani kherlo ma sela thil tha a tebo khanin ani vek kan ti to kha ti chuanin ma sela pathian kha ngei sakna ke ma khan om reng silava chu chuanin aron ra chu sual kong kha ka lo kian cheta chu ta ron thleng chu ka phone ron ria talui khas na ron sei le ngal le nat na kharon aron sei le ngal thin
chu tar lo na tel ve thin chu tunge kan ti chuanin he laia taksa na ve kher lo keima ha ka lo na tel thin ni su chumi su setena hianin alo tum thin hi lo ni a chu wang sonin mo zena hen ka lo soi du chu setena hianin I zawngte I hmangai te kha liam an tum thin ania zawngte chu tian che chuanin kan nuna kan nei ro hlu tam takte kan pathian in amal min lo som nge mo kan lir theite le kan in le lo te po hi mo min chu sakhi dunia kan sum don na nge po hi pathian in mal min som saka ma se la sual kong kan lo kian ani ve chuanin mo khami nge po kha ron chu saka ron tlak niam tir ve kha tumani chu wang chuanin mo sual kong I lo ken ve chuanin he thil hi lo sereng ro apani na lal ina ro te in chunga I ro te kha setena chuanin na chu sakang che chuan a top ber na pathum na ka kal nga langa Solomona rang ka chak pho siam zong su alatel fek boka tin isu ta hianin ka soi so lo chuanin pho za thum Solomon khanin a siama za thum in mu reng chuanin bible victory kan ti ne na en tirani om zia chu lal Rehoboama ne the reng ngai lo wa kha sual kong alo ken zo na kal tang kharin ne alo ni to ti na ni su ne tu alo ni na kha khang rang ka chak pho siam zong asai na nge po kha aron chu sak ta vek me ni sumo chuanin rang ka chak pho chuanin enge en tir kan ti chuanin felna en tir ani Krista kan felna voine hianin pathian kan nei lova pathian zon na kan rilru kan man lo chuanin apakhat na he kan ti kha lalpa in a rote pathian kan du na keimania tui nung lui loin khol khom a khamin ruk sak don min lak phai shet sak don chuanin apathum na in chunga I rote I hmangai te I family kharon chu sang che ti chuanin apathum na ber himo voin ka lo soi du su he thil hi ke pon ka lo chik thin su ring tu Krista a ani na chiang lo mitam tak ka lo mu ve to fawa an konfi ngai lo ni su an konfi ngai lo ka piang thar lovem o vanam ka kai ngem kai lo wangem felna kan chian lo sonin amak khop mai kan ril rui buai map thenia chu tiang khop sonin alo konfi theilo ni sumo chu taka chu setena hianin hallelujah sual ilo ti zo kaltang na khan kong ilo ken zo kaltang khanin he thili ron chu sak don se Krista ilo fel na kha a chu sak lo chenga ma sela nangma indem na aron tu chet nga indem na aron tu shet kaltang khanin Krista mi fel tak hi kalo ni ve to lo ani anga tina indem na khanin aron ti boi chenga mo inun aron tlak chia tir vek meang tuna kalo soi zo ta ang che khanin tuna nge po hianin mitam tak boi hin tamania rongbol tu nge po Krista mi fel an ni ti chiang lo hin tam lu to kania chu nge chumo sual kong ilo ken nakal tlang che khanin setena hianin daud ron siam atum don kha thil ti chung khanin pathian hnung izui verenga mi fel tak po in lo ania aron ti reng don ania chu mi kal tang chuanin aron thlem thin don che sual kong hilo kian lo la Krista mi fel ini ti hi ichiang tel meang lalpa chu fakin nom ro se chuwang chuanin Rehoboama changa kan zir nge chu enge kan ti chuanin pathian zon hi kan nuna hianin kan da poimo ber lo ni sela chumi kal tang chuanin sual kong ken lo turin min venganga chu chuanin kan nuna kan nei ro hlu hallelujah kan chung kwate kan ei zon na te heng kan nei ro hlu kan si sel na nge po na sin akhanin ka soi tel loving ka sia pani na akhanin I si sel na nge po kharon chu sakatum don ania chu nge po su I khum bet reng theinga engang do dala po local ma sela har salo takin pathian hi ilo zui ve thei don ani sumo chuwang chuanin ti hianin kan du to kanga voine hianin kan nu na har sat na tele ring tunun hi su har sa me kan lo ti thin na chan su engwai kan ti chuanin kan nu na keima ni nge hianin thil thalo hi kan lo seng lut na sal tuka thil thalo hi kan lo ti na sal tuka zon turber fak turber ngai poimo turber he kan lo ngai poimo tok lo na sal tuka chu nge chuanin
hering tu hi har sa takin min lo siam zok thin ani lalpan kan thu sei zawng zawngte man min som sakro se amen